Ka channel min lo hlut a, min lo thlir sak tute zawng zawng in zavain chibai ka buk leh che u. Hei vawiin chu Champhai atangin video tawi te ka rawn siam dawn a. Vawiin nia khanin Champhai District Hospital ah hmeichhe lampang tan free clinic kan han hawng a. Beisei loh takin mi an lo tam khawp mai a, hming ziak pawh kha 300 deuh tho kha an lo ni mai a. Chuvang chuan vawiin khan kan en kan en zo hman ta lo a, mi 150 zet kan en a, zing dar sawm atangin zan dar riat deuh tho kha ka en a, hei naktuk lamah hian a bak 150 vel zet chu lawm ka ring a, chung chu kan en leng a. Tin vawiin khanin nia minor pahnih operation te pawh kan han leh leh nghal a, tin nau nei tur pathum kha kan han mit bawk a, tin zai ngai pakhat naktuk a zai tur pakhat kan dah bawk a ni. Le, Zainah chuan nia ka hah ang reng khawp mai a amaherawhchu nia pawimawh ang reng a, topic pawimawh tak tawi tein ka rawn sawi ang a, ngun takin i lo ngaithla dawn nia. Kan topic tur chu thi nei lai hianin mipat hmeichhiatna nupa nun a hman thei em tih hi Zawhna tam tak hi ka hmu fo mai a, chuvang chuanin kha kha rawn sawifiah ngaiin ka hria a. A chhannaah chuanin thi nei lai hianin nupa nun hi hmeichhe mipatna hi hman a pawi lo tih kha ka chhanna chu ni a. Hei tunhma kha chuanin thuthlung hlui hunah te kha chuan kha Mosia hun lai te Mosia dan kan tih hunah te kha chuanin Thi nei laia mipat hmeichhiatna han hman teng te hi thianghlim lo tih nia duh lo a ni thin a. Tunlai erawh chuanin thi nei laia mipat hmeichhiatna nupa nun han hman hi pawi lem lo a ngaih a ni tawh a, lehkhabu tam tak ziah dan pawh a ni a. Amaherawh chu thi nei laia mipat hmeichhiatna han hman thatna pakhat ve chu Pakhatna chuanin nia thi neih laia taina an tih ang chi te hi a ti tlem te an ti a. Tin, a then chuan thi neih te eng nge nia blood flow thi hloh kha a ti tlem an ti bawk a. Tin, chutiang chuanin a thatna te sawi tur a awm a. Tin, a thenah chuanin hei thi neih laia I mi mipat hmeichhiatna han hman that lohna an sawiah chuan i STD kan ti a, Sexually Transmitted Infection te, hmeichhiat mipat atanga eng nge ni natna kaichhawn thei ang chi te hi a thlen thei a ni an ti a, chhan chu thi nei lai hian chhul hi an hawng a, chuvang chuan natna hrik hi chhul chhungah te hetah chi kawngah te khatiang khan a thlen thei thin a, chuvang chuanin natna te pawh hi hmeichhiat mipat inpawlna atanga kai te hi a awlsam bik te an ti a. Tin, chu loah chuanin nia thi neih laia inpawl hianin endometriosis an ti a, chhul chhunga thisen a kha hetah chi kawngah a lut a, pumpuiah hetah pelvis ah a lut a, tah khanin rilah te leh hmun hrang hrangah bawk Rawn siam thei chi endometriosis kan tih khatiang te pawh kha a siam thei e te kha an ti a ni. Engpawh ni se nia, thi neih laia mipat hmeichhiatna han hman hi khap bur chu ni lo a, pawi lo tih chu ni na a, amaherawh chu a thianghlim lo a, tin a hrisel chu hrisel lo deuh hlek chuan a lang a, amaherawh chu engpawh ni se hman a nih pawh hianin Sexually transmitted infection te venna chuanin condoms te hman tel ni tak se a thianghlim zawkin a rinawm a. Tin, thil dang eng nge ni bawlhhlawh leh thil eng emaw khatiang ang han inven nan pawh khanin condoms han hman kha chu a tha in a rinawm a ni. Tin, nia a thatna ti chiang khan kan han sawi tawh a. E kha taina te pawh kha a ti reh e te khan han ti ve leh zel a, thi nei te ti tlem te khan an ti a, a thatna leh that lohna kha buk tur tam tak awm a, pawh ni se e eng i thi neih laia mipat hmeichhiatna nupa nun han hman erawh kha chu lehlamah erawh chuanin e. Eng nge ni a buaithlak ti mai la, a tenawm zawng a han ngaihtuah chuanin tiang khanin tenawm thei ve tak chu a ni thei a, amaherawhchu thil hlauhawm lutuk erawh chu a ni lo tih erawh chu kan hriat kha thain ka hria a. Heng hi zawhna tam tak kan tawng thin a, tin thi nei lai hianin a rai thei loh tih hi a ni tlangpui a, a dan takah erawh chuanin Amaherawh chu thi neih lai pawh hianin van duai chuanin a rai ve thei tho a ni tih te pawh kha hriat a tha a, chung te pawh chu ka rawn sawi duh a. Amaherawh chu a dan dik takah chuanin mithiam ten an han chhuh dan ah chuanin thi neih lai hi chuanin rai thei loh tur ang ngaih chu ni. Mahse ka sawi ang khan thi neih lai pawh hian van duai tan chuanin Nau hi a pai thei a, fa kan pai duh lo nih chuanin thi neih lai a inpawl pawh khanin condoms hman kha a thianghlim a ni tih te pawh kha zaninah hianin kan sawi duh a ni. Kha kha zawhna tam tak ka tawn ve fo thin avangin hei hi ka rawn sawi duh a, zaninah hianin topic rei pawh a ni lo va, thu tam pawh sawi ngaiin ka hre lo a, mi tam tak zawhna Ka lo dawn avang khan kha kha ka rawn sawi a ni. Kha kha ni mai se, zanin chu kan hah deuh hlek bawk a, tawi te ka rawn siam a, zan dangah ngaihnawm zawk leh eng emaw pawimawh zawk te chu kan la ti leh dawn nia. Ne hei ka channel hi ka video hi min lo like a, min lo share a, tin min lo subscribe sak zel turin ka rawn ngen bawk cheu ni e. In zavai mang chau le.